nula mel thawan duai reng pui kho khat lal ngil nei le khwai sen lal ngura chu alei ka pui tlang sanga chuan thu in a hoi wa kan khom dan rei rui chu awamak ve mole sar jam te po ang khi mole ngai lam ati thalo ka ti reng pui nu ron thu chuak ve te ati zom zata reng pui nu chu ron chuak ve ngalin a eng chunge moi lo phun pui nu ani kumin te chu khuanun za nga ya kan rambo a fu bok nen kan kum that kum tur kalo tia sin arun ti chuak bora an ti lai chuan an fanu reng pui me chenau pang fel ve to tak chu a thian te nen an tui choi aron ho ve me ka an fanu nei chun ani boka anu a chunin a mel a thareu pian bok nen anu pa chuan an duat hlum lo chawni ber lalngura khwale tuite lim takle thamuang taka anom lai chuan an chaklok poral chuan an khwa chu chimi vek tumin ro an rela an rep reng ani ti reng an shelo chu hun chu a thleng don ta thlar kaiden zana ni a lal le upa te chu lal in lama an ti mama tlangwal te po zulbuk chua sanin nula rim turin an chuak clear chuti lai mek chuan an khodai chu poiral ho chuan an ron thleng reng to mai zulbuk chu tlangwal mudre nuwa hal masak phot chu an lo rel ve mek ani leng hon ar a khwan tak al ala chuan upa tele tlangwal nula rim te po chu an trin ta thlia tlangwal ho zulbuk bo bel ron bo liam zung te chu fiam thu tho in an nui hak boka hun ral muang ni an ngai awang chuan an mut nambula silai tung an om lova chempui lukham po an om chuang lo zanlai ani a khwami te chu an mure thua pa lalngura reng pui pa chu engemaw thom hian ati har zok mai an ngai thla chianga thil kang puak ri truk kara silai puak ri chu ria apuan ven siam thachung chuan a tho wata an dak chuak chu zolbuk mai alin atuam hlup chu awa mutamaya nutling mang ang rolina ral ati tuar po chu a hre thaya rang taka silai chu in anu pui fanau te chu a khai thau ngala reng pui nu hei run kan tok thut mai mam te hi suaila kan lo lama khan tlan chhet pui phot mai te keizong heng mi doi zep aru karala miron be tu te hi an lu kalak ma lo zong kho hi ka chu san ve theilo ve thinrim hachang thial rup chung chuan a han tia puan a thil phone chu a fanu reng pui chu pe in anu fa chuan thlabar takin an tlan chuak ta hloka thui fe an tlan nu chuan an han chol deta khuwa chu an la hlat lo wang chuan an tlan zela kong cheng chia le kham ka wa te chuan man mo takin an kal zela ma se van duaina a in phaman ta reng pui nu chu a ke chep sualin oi boite ti tuar chung chuan a thlang kham oya chuan alum thlata a reng pui chuan trap vak chungin anu chu a awa chang tu reng anom lo ri chuak theilo khopa tra nu chuan malam pan chuan akal taringota apa in puana athil phone sak chu apuan chuan ala bil nan trata kho hoinom nalai mun tawlo deuh a thlen chuan a chola an kho chung zot eng pup chuan angai tora ding takatang chuan ati har zoka an hoile chu an khu an halani ti a shemai ama duat em tu apa chu angai tu a anu la achan to boxi ani no pangkha ram palai lenga engtin nge adam kho chuang lungchewan kai chuan atrap ta homa hemi nuwa an khothin om hlave deuh sia changa papakhat ram wakin reng pui a mu dante ina hona a enkol zui tak thule a hnu loka ama enkol tu pangil nei pudenga chu an sakei hliam be na lama awan duaina a thi tak dante pudenga nu puile an fanu ro parite na an enkol thu chu chip chiarin sei to lo maila reng pui po chu nula pangai tak alo ni chho ve to a atlon tlai tha in a mela chuan soisel tur a om lo ti theani asam bu thatak sei nap le a hnar ngul sang wa te a hmui chung khwa wang chin chhia te chu a in in tlangwal midla tu ber po ani ve thin ma se fa chuang ui chuang ani na te wang chuan hanrim fal tu ero anei shan lawa ral khat atang ero chuan a mel that zia chu tlangwal te ti tui ber ani thung si anu le pa omlo hnuwa ama mangai tu ber pudengan aboral san le tak zela chuan hlimni anei ngai lo ti la kan soisual om love anila taka ama enkol tu pudengan pui pithani le afanu ro parten
an en dan chu thenom khoveng te mak ti le sairuk a hlo hle a reng puin a thorim zia le engkim a hma chung po a pithani vin na oka te an nu fa a an khakna te chu an hreru zeu zewani pithani hi kanu tin a kau ve a ro pari po amma ai u shetani awangin ka u ati ve mai boka a in thlashungin an huat zonga om hlau hlia ma se an ni nu fa ero chuan ati sole ti palhlek an mu thei em a chu nula mel tha le van duai tak chu an thin lungin an ngai na ve thei tlat lawani zing ni chua fel ma chuan reng pui chuan tui a choi nga der to a cho chhum te siamin pona bu adeng chhun zom ngala anu le a u te po anon thauzui ve bok pithani chuan tap chaka thut pa chuan tukin chu ka wa thau nom lo ve mole kasil them thu mai nimin ka thing phur ka chaw devani ati chuapa ro pari chuan kanu thiani tina zukal lo ka nga ya puanin ban pui thei chuan a thadon e mai alo ti ve a o reilo la zukal to rengi ideng zodon to em rong te hi ka bol tur e da ngo tange ka pe sam lo ati zui ngala pona tang chuan o ka zove engma lo ti du su kanu karon bol do na lom ti pa in reng pui chuan thlangra a abu den sa chu aron choi lut meka chome siama a boy zui mo lai chuan ro pari le thuami an ron in zui luta pari chuan kanu ni zan lama u hne zawaram chuakin tumpanga ka pen ti kha thian thuami nen hian kanwa en ve te ang aron ti luta e khai pasal tha nge hne zawa chu awa thal ro pui vele ipa kha pasal thanga ngani a tak lo nu po hian an za thiama ke ni nu fa kar sa te po min non hle ve thin tak khamo ven tak te u pithani chuan alo ti ve a anin zui chuak ta a ne zawa chu an khomwal kil upa fa pasal thatak le khomi te po ina an chuan vor tlangwal dang te po ina an ngai san ruk em ani a mel chelawa a palian lutuk lo te chuang si lo sa in phut moi tok tak ni in nula te po in an ngai ven ru veka chung zinga chuan ro pari po abang hau lo ma se tlangwal sak zum le nula lama in hlei lo nganga ni a nula te po arim ve zeu takna a ngai zong tia soitur ero anei lo reng pui chu fe turin a chuaka kot chua chuan arin lo takin hne zawali a thian pa ruala chuan lo oma alai ru hle a dik tak chuan hne zawa hi phulo enin a ena ma se an khotlang wala chuan tha ati le alo ve ruk ve reng thin animia wa chu tiang ril ru chu hne zawa po chuan apu ve reng thin ti phei chu a shelo ruala chuan e reng pui chu i fe ve do nem ni thuilo te po nula mel thachom te chu kan cha ka lom ikal rualang u ti in alo fiam chula kan ruala nang ni pasal tha in kal du te ni chuan ni lengin khwanin veng don zunia local ula nui varvar chung chuan alo tilet ve a ne zawa ero chu anui suk suka kalang u miang ti in an chuak ta a chu minia tang phei chuan reng puiril ruwa chuan ne zawa chu acham veng venga ti lan emo sei chu ero chu atum lo bur thung ne zawa la chu ti bok aram wa avel na po reng pui mel ringot chu amit thla a oma len top mai chu aril ruk dewa zak chung chuan a thian pa ruala chu awasoma reng pui te le ka chu ari rapa rin lo lutukin hne zawa te thian dun chu an ron lang hlol mai ro pari chuan phur zeta lo chonin thutna te chu alo pe thuaya pithani pon alo be thangang mai reng pui ero zakle kim ki takin tap chak kila chuan a thungoi renga asapup pupin a in shahialani a upari te nen chuan an ti bara ne zawa chuan reng pui chu iwangoi choi bik ve mole ibial pai ngai dewem ni ti in aron fiama in ti kha ngai thak nom ema chong na chang po kalo she hlei nem ti in achang ba ania ya pithani chuan voin kan fe kan ha dewa ti te reng pui keini zong iwamu te ang jing bu den te po angai kha aron ti ta ka wang chuan phur lo zet chuan mut mun lam apan ta na a mut chu achuak hlol lo anu le pa chu la dam se lalfanu mel tha ni in ne zawa po chu phulo enin a en bik lawanga tunang em hian a siam lo tur ti te chu angai tu aneu newa ma se chu zong tui bo nu ru tum ang mai angai tu na beidon thla ka ni si atuk jing tuk chuan an ei lai chuan ro pari chuan ne zawa chan chin chu soinuam ati sar hle a anu chuan thutak devin ni e mami
hei ne zawa hi aron leng ve ta fawa in mela rual polo ni bik lo hetiang mi thafa te chu an be thangai alo ti ve boka reng pui ero chu anui maya aril ru ero ai pik hle ani pari po chu angai a thazan chuang lo ne zawa chuan reng pui chu amit meitla ta asia da wangin a thik ru hle thin ani tuk chuan ei kham chuan pari le reng pui chu thing phurin an chuaka a hmun an thlen chuan pari chuan helai mi hi lo fom la kein khulaya ka thing hual kha ka zuk ekange ti pa chuan thanglama chuan a chuk san ta a reng pui chuan thing chu a ekar kara a phur anga trep tia chuan thom ri rap rapashia a han hoi chu chuan ne zawa chu alo nui var vara a phude uzok nge nge ehe enge henglai te ti a ti in a be chun zom ngala karon te hoi mai mai tiro I thu chol lokang miang ti in an thu dun tarana reivak lo chu an ngoi dun wangwanga an thin lung chu in muton ma se soi masa tu ni chu an hri ani mi pa zo ka ni poka ne zawa chuan zak tak chung chuan a thin lungin a turna sat ema wangin reng pui a veizia thute a hmangai nia a in hriat thute chu a soita phong maya reng pui ero chu alangoi renga ne zawa bok chuan reng pui min hnola ni po in kadem hau lawang che ma se do thu mai zong ka hrit lo chi ania iril ru chu eng po ni se ka hriat I phal lavem ni a han ti ta ka chuan aron tong chuak ve ta a ni e u ne zo keini tan zong phulo ni ma la karil ru chu ka dana po I shevek thawin ka ring ke poin ka hmangai cheni in ka hria ma se ati lai tak chuan enge ni ma se zona mit meng nen ne zawa chuan alo ti wata ka u hian abai se jati ka hresi a an poi ka soi zongin ka chana chaw do na sin ngai tu amuk tak chuan reng pui chuan han ti zoma ne zawa chuan akuta von pa in lau thong reng reng lo tur chuan a hnem boka an dan chu pari chuan a hmu vek ani ti reng an hrelo chu minia tang chuan pithani te nu fain reng pui chunga an ril ruput dan chu a chezuala ti mual phodan ringot chu an dap ta ni tlai khat reng pui fe hong chu thil adang lam ta zar mai anu le pari mel chu adur khaka an lo behek lo reng pui chuan a chome hon te chu ada fel sok soka kanu thil dik lo a omem ni atingal wara pithani chuan hoitaw mak chung chuan voin u te lam zir turin a thi na khan zonga an muzau haulo nang chau kan da na she tui ni a ila ni chuan soi mai ro chu thua hria chuan reng pui ril ru chu an na hle a kanu ma ni in chunga mi te chu enga nge ka rukang ni kala lo reng reng har sa ti tak chung chuan aron ti a isoi ngam chi amo I thil hi kan en velange ka hmu ni ve chuan nuami sa hau lawang ti chung chuan amut na lam chu apan phaya puan te chu hai le tin a ching phar vela chuta amut bu in tel lai chu pharin adap le a ong pha kara chuan thi na chu alo om ta si a ama reng pui ngei po chuan angai na ashelawa ameng phar on mayani pari po chu aphok leya ma se ngoi achu tlata anu chu thinrim takaron phein iwaten omve nang mi chung hi kan khongai chia kan en kol trok chia min ro ka tlan boem ni lo ril ruk ti pa chuan nam hrual ala loka a hlap ta zot mai reng pui chu atap zoi eng po soi se aso don lo ti hria in anu vuak na chu atuar tlok an thom hria in thenom khoveng te chu an ron pung khom traka pithani chuan ala du tok haulo hetiang kut kem nei le ngal chu tu en ko thei ma awani su chuakla wak boro ti pa chuan abung ruat tlem te chu aron the pheilo pa reng pui mit tui chu chuata chuan afar fap papa abung ruwa chu la in a chuak ta a kalna tur tang hretalo chu kot chua chuan ading renga tuman ka ui ka ar anti heklo an khomi tam zok an mudre nu chuan alam panami pakhaton kal hi a hmuwa aron thlen chuan an venga mi nu fel takle an chung ko chan chin hre chiang tu tak pim moi alo ni a reng pui hetia omringot te chu a thangai lo kalna tur dang I chiat ma chu kan ina ron phei phot mai te ipamang an varsuai ro atia in thashun na tura om lovania aron ti bora ahnial fe po a nga lui tlata wang chuan in thashung takin azui ho ve ta a atu ka chuan reng pui chan chin chuan khuwa a kha ngala khongai tok omma se musit taka deu so tok la bolo ne zawa ero chuan awoi lo hul hual thunga
thik thu wang ani ti a hre chiang hle ani man lai chuan nulakut kem nei chu nupia nei tla ka an ruat ngai lo chu tak chu pithani te nu fa tum chu ani reng ani ma se ne zawa chuan a tha thlam ngai lova hun te kalzel chuan a thian tha te nen reng pui chena tur in lian vak lo chu an khorpum sak ta mai reng ani dip dal tu om lova hlim taka an hani kom thei chu par te nu fa te thin ur zual tu ani a ti chia dan kong dang chu an dap le nge yang le reng pui in chete a chuan ne zawa te thian dun chu an lenga hlim takin anin kom hawa ne zawa chu atuk maya apu te kholama zin tur ani awangin a thian pa ruala chuan hrethiam takin a chua san tari a in mangai takte chu in thalhel takin anin ko ariala reng pui chuan azin bo hlana alung len tur zia te chu asoi mal mala ne zawa chuan reng pui keideu hi nia lung leng tur chu khuanun za ngayanga hei fawang olen chau hi chuan in nei zai te po rel toila ka ti dewa ma ni maya omreng hi zong tha ka tilawani kanu le pa te puin arem lo thu eng ma an soi ka ring lo an ti dap dapa reng pui tan po chu thu tluka ngai thak nuam chu a om kher lawang loma wangin amit tui chu aparol kianga chu chana tan chuan in hmangai takte pahnih chu in thalel tak chungin anin mang tha tari ani ne zawa zin tu ka chuan ro pari chu na men lovin apum ana tamaya thenom khoveng te chuan an bor leya pithani chu mangang takin atrap fei fei reng bok an han soi hawa khoshing na tho a ang an ti awang chuan bolpu an kauta a bolpu chu alo thenga damlo bulvela chuan tui the thet thet pa in engemon hi acham bulbula chuta damlo mit taka en chung chuan tungei ni engei du'a min ron ti buai ati ta a chu vele ro pari chu mengrum ul chunga ron tong chuakin reng pui ka ni a in ar pui tui lai khutal ula asa ka izwa ka chua sanang aron ti ta cher maya a she phak ho chu an phun nak naka ro pari chu na ti em min avial le ngoya bolpu thupek angin ar chu an tal sok soka an ei tir nu chuan ro pare chu adam ta via reng puin khoshinga pai ti chu khotlang ti atling le ta lalbeng hial a thlen ta ka chuan a chung thu ngai tu angaya khoshing nei chu khuwa tanga no chu an ni thina wangin lal le upa te chu lal ina an kim thapa mita mutu an kom thlang wal ro pare bai se ve fo tu chu aron tel ve boka reng pui chu cho po ei lovin akhuma chuan atrap klok kanu kapa kawahan ngai tak cheuem in fanudua tina ka tor zong hi pial rala tang khan min ron muang tiro inga nge in rual khan kalo boral ve mailo ti in atrap homa ne zawa chu om se atuar adam deuh tur aron huanga engtin tak ron nga yang mo atiril ruwonga ma se ti thai anei silo lal le upa te chuan engro tak rel thuang mo atuk zinga chuan tlang aw aron aw ta al ala khoshing nei khuwa tanga no chua tur an oma tlangwal zong tu na lal in mual chuwa chua khom vek tur aron ti ta a reng pui chu athla phang hle a ma se nem tu anei lova thawang hau tu anei hek lo ngai tu na fim po aput ma chuan tlangwal sa ho zual churon kalin aron kai chuak ta dora tlangwal then khat chuan an chak lo hle ti an hmela chuan a hriata abana hrui khawin an thlinga daipon lampan chuan an kai ta dora nu naw tlema zong chuan an zui dal bok reng pui chawle tui hal em chu lo vo thok tok la an oma lunga lo vom tok anom bok ne zawa thian pa rual ero chuan alai na ru hle a tilan ngam ero ani silo atluk chor po in an dim chuang lova rampil rila chuan a om turin an hnut chia an ho san ta ni ne zawa zin lo ho ni ania anu le pa chu ramlam kal lovin inan oma aron thlen khuna an thoshil tur hupur om zia chu an soidun mola unaw mel haivela chuan ne zawa chu aron thlenga ruala aron lut ngal war boka anin sildaya anu thingpui pek a in lai chuan apa chuan muangban chatin rengpui chunga thilthleng zong chu a hril ta veka ne zawa chu angoi renga a en ngai a en tlok mai a bing mupa alung phu te chuan an chol san mai don ni hian a she hian ani an vaya an ngoi thap lai chuan har chuak thut ni om takin a tho hluaya thinrim ha chang thial rap chung chuan heti taka ka hmangai rengpui chunga suwa na lan tir tu te chu khonge kan chimi vek lo ange
ti in aip te puya chem pui chu a phor tamaya apa le rola chuan an lo dang bet ve wata apa chuan mama thuak phim an hmanga ye pasal tha ini khamo in beng dai te phubalak nan khua atlai love atia atu ka chuan rualan an hruai top na nia soiram vel chu avadapa ma se mu tu renga omlo ni tin zanriak ten azonga beidong bukin arun hole thin tuman ne zawa chet dan chu an soi sel ngam lova a then phei chuan an lainat em ani ne zawa chu lungleng le beidongin ina chuan atap chota choi zaya rel lova ramkal zai po rel heklo a thian pa rola po chuan han kom hlim ngia la tuma ma se a beidong ani chutia pasal tha khwai sen a om tamai chu anu le pa tele then rol tha te chuan lung oi har an ti hle a ti ngai na ero an the big der silo tlang kama tang chuan an kholung do vela rengpui tha chu zanram wak hoten an mu thin ni in an soita a chu zet chuan ne zawa thin lung akai har zok mai zana chuan mi mudre nuwa chuan rengpui tha mu ve ngei tumin kot chua lung do lam chu apan ta a reife athua are tlok tlok mai si abei dong tran tia chuan thlivot takhi aron thosang sanga engia ni hriat si lo hian atiril chu atham era uibo lo lo wang chuan anung lam chu an hoya aphuzok hialani rengpui chu aom na atanga hlam ni vela hla chuan alo ding renga anui vera azaka ngaukher abia asam nal tak chu athla siawa adam lai ai khan amel thama azokani ne zawa chu achi ai reilo lunglen na chuan aron luwa ngala rengpui kaum lo hlanin ichunga tiang thil hi an tiamo min kalsan to su itel lo chuan kadam kho chuak zo lovange atia a soi chun zom theilo rengpui nui mel chu lungai na in aron thlaka u hne zo mule tum chin helai hmuna hian karon kal thina sin dota min hekna zonga hian nangtal chuan thudik hriala ka du ani atia roparin ait sik wanga nadera khoshing naya apu dante annu farem ruat na vekani thu tele khotlanga amwal phona awanga shi om ati ziate ataksa churam palai lenga atroi ral to ani ti te chu asoi ta veka ne zawa thin rim athar le ta lo ngoi takro rengpui iphuba chu ke man karon la dona lom ati chang rata ameng sen rambok ma se rengpui chuan nilove phuba la lo turin ka ngen du chi ani kachunga sualin thina hial min thlen ma se bai vai taka ka omlaya min en kol tu an ni a nang nen kanin ton pha boka nui ver chung chuan atia amit tui ero alwangi ai ngeya ne zawa chuan idu ang chuan ni ro se karon zui ve thu yang che itel lawa dam zong ka chak bik love nuk ul tong har sa ti tak chung chuan a hantia nilo nangtal idam lo chuan thu dikhi hai lanin awm don lawasin katan idam angai ani nang ne na khun reilo te kan man kha kadam chunga ka khun hlu berani a ka hlimasin pial rala chuan in then to lo turin kalo ngak don chenia tuna chuan thlamuang takin ka chol thei to e ti chung chuan aral ta riaya ne zawa chuan nilo rengpui min kalsan su tilom lom ma se aw ding zo to lo pasal tha chel takni thin chu in sum zo lovin amit tui chu aluang zunga athin lung chu anavor to pa apuak ke lau chawani van lam chu rengpui mel hmule be sein a hoi chawa ma se arsi petuar le thade tir eng roi bak chu mu tura nei lo khotlang mi puiten thudik an hriat nu chuan pithani de nu fa chuan dem an hlo hle a an khuwa po chu nuam tilovin an pem chuak ta hialani ne zawa ero alung len chuan re ti anei lova rengpui thla chu hmule thei be sein an kho kot chu alung do chuan a thutlei war thak thin ani anti